Mission Vengthlang Kohhran Naupang Inkhawm mingin chibai ka bu ka chu boin November ni som ni pakhat kan lo thleng le ta a Naupang Inkhawm ten YouTube channel kal tangin Hunhmangtu le dona thlir tu zong zong te atira tanga top thlanga milo thlir sak turin kan som chu ani ole ama sain tu na chuan Bible chang kan ngai thanga Psalm number som kuana chang khata tanga chang li na thleng hi dalpa nang chu chuan zong zong chuna kanom na ini train tlang te pian ma a leilung le khovel itin ma Kohhran chatuana ta chatuan thleng po in nang chu Pathianni nang chuan mihring hi boral na a kirti thina mihring fa te u kir le rabu iti thin nanga ngaya chuan kumsang khathi nimin ral ta ang lek kha ni si a zanven khat chu ang lek bok ani thu ban chiate dalpan kan za tang mang ni som sabro se lo tong trai u lalpa kan Pathianni Hunhmangtu nangin tra min pe a prisel na tra ta min pe a kan nun na chaklo tak te min na zu sakawangin lo thu ban thil cheni lalpa voina hei Naupang Inkhawm ten YouTube kal tangin Hunhman le te kan tuma voina hian lalpa kan zinga nang ron tel la kan Hunhman tur zong zong te nangin mi ron tel puila kan thu soi tu tur po lalpa nangin ran puila a thu soi te ngai thatu te ta na hlok na ani nge tinan I khongai na aron dil bokani engkim kan ti hero puina ni se chung zong zong chu ifapai so Christam in karon dile amen ole voina hian thu soi kan ngai thanga pi Vanlalthawmi Hunhmangtu ne na tangin chu mai baka documentary munom tak Naupang Inkhawm alo din tran dan le itin nge an local chok dan ti kha kan thlir ho don bokani le ama sain pi Vanlalthawmi Hunhmangtu thu soi turin lo soma hei voina pathian khongai na ropui tak kan changa chu Naupang Inkhawm ten hun tha tak kan han nei le theya pathian hne na lom thu ong sela mel kan in hulo rei ta hle meya Naupang te in ngai om to tak setani pathian khongai na zara Inkhawm ho thei hun po lo thleng le thwayang ti be se ila tong china te po dil ila thawme ti chuan voina hian heng te hi ka ron kenga enge ni kan sia em o hei po in zia ka po na hian in hu thei lo mai theya save money tiani call bom ani kala ang de mi call bom he ta hian na thak na tur oma paisa ta kan thak ter tera ti chuan hei te po hi anot chi te po thak thei ani tiang call bom nei hi kan omem o paisa call bom nei ve thin hi kan omem o Naupang te zinga kan omang te ro u tangkai me mani paisa call bom ma paisa thak ter hi nakina to pa te kan han honga paisa tam deuh khalo om to thin ani Naupang chen khat chuan in an nu le pa te paisa pek an hmangral mai lawa an call thin ani ti chuan nakina mi chan puinan te Christmas huna present chadeu deuh leinan te an hmang thin ani tin Naupang chen khat phei chuan in nu cham ina te thil pek an pe thin ani call bom atangan paisa khan tangkai em ani tin kan nu le kan pa te po in State Bank te a bank sang te paisa an call thin inga tan nge kan ti chuan nakina tul hun ong thin paisa tam tham tak man a tul hun te ong thin ani dammo shitlan hun te lo om theya phaya damdoi in tha pan angai hun te lo om theya tin nupui pasal nei hunatan te po paisa khol poimo ani tin chung kwa a zin thoven mei nan te po paisa khol kha tangkai thin ani ti chuan mirem sia le mi mang sia te chuan paisa an khola nakina momo hun alo thlen huna po midang paisa puk tur zona wa roi kha angai lova tiang chuan mani paisa khol sa bank kami te khol bom mi te kha mang mai thin ani ti chuan voina hian paisa ai hlu chu pathian thu khol khom
poimo ti thu kan seidon ani pathian thu khol khom poimo pathian thu ilo ngai thla ila sam za som pakwana chang som pakhat thu ichunga thil ka ti swal lo nan I thu chu ka thin lunga ka khol khoma hi sam ziak tu hi Davidania Davida chuan swal laka in ven dan asoi ni heta hian pathian chunga thil ati swal lo nan I thu chu ka thin lunga ka khol khoma atiani ka khol khoma ati chu inge kan ti chon pathian thu ka thin lunga pathian thu I thu ka khol khoma atiani pathian thu chu inge kan ti chon pathian thu chu hei Bible thu zong song hi pathian thu choni pathian thok ma pe kani a heta hian pathian in khovel asiam dante mishing asiam dante mishing asiam chante engkim mei hi achuang ani mishing swalata min kan thu te lal I swalo piana lal I swain anun kan tan alan thu te thu tha tin reng nun na thu kan ta na poimo zong song hi chuang vek mai ni chan dam na kong min ko huwa Bible chuan kong tha le kong dik akal dan min ko huwa tin naupang ten nu le pa thu eng tin nge kan o yang eng tin nge fin na kong kan zirang fin na kong kan zoang eng tin nge swal kan kal sanang ti zong sung te pathian du danin eng tin nge kan nu nang ti te eng kim mei hi heta hiana in zia vek mei ni tin khovela thil lo thleng tu chi sang sang Bible a hian a in zia veka chung thil hun har sa te po ani ang hun har sa te lo thlen huna po eng tin nge kan lo in rinanga eng tin nge kan lo in buat sayanga eng tin nge kan lo ma chonang ti ta kha Bible a hian in zia vekani tin kan nun dan tur eng anga nung tur nge kan ni a eng angin nge pathian thu kan o yang ti zong zong kha in zia ka tin ni lal I swalo kal le hun tur thlengin hun top thlengin fia takin Bible a hian a in zia vekani chuwang chuan Bible hi kan ta na poimo ma Timothy thon ni bungthum chang som pro ka chuan pathian le khathu zong song hi pathian thok kuma pe kani a zirtir kunga te thiam lo chantir kunga te zil kunga te felna zirtir kunga te asot pokani pathian mi chu na thatin reng thok tura kim taka in thuamin afam kim theinan ti in pathian thu poimo zia Bible poimo zia hi polan Timothy ne na soyani sam ziak tu po in sam za som pakwana chang pangana za pangana khan ti hian soyani I thu hi ka ke atan ti hian khon var ani a ka kong atan eng ani ati ni pathian thu chu kan nun na atan chan dam kan om na atan kong dika kan kal theinan thu oi le fel ta kan om nan pathian thu chu ni tina kan tharau cho ani a tharau cho kan mamo ani a tin kan kal dik theinan kan pen swal lo na na kong min en tu atana kan mamo ani ti chuan chu pathian thu chu naupang te hian eng tin nge kan lo zir veng eng tin nge kan lo hriat ve theiang kan ti chuan mi tinin kan nu le kan paten min zir tir thina chung in khoma te kan ngai thla thina Sunday sikula te Naupang Inkhawm te biak in pui kan Inkhawm huna te po pathian thu hi an soi thina an chiar thina kan ngai thla thin ani tin ma ni a chiar thiam to te chuan ni tinin kan chiarin kan she thei bok ani chuwang chuan pathian thu a poimo zia kan hria a ni tina taimat taka chiara khol khom kha kan tuma poimo ve ta ani adot le chuan Bible thu chu kan chia le kan ngai thlak te chu
khoya nge kan khol kho mang khoya nge kan khol kho mang kan thin lunga kan khol khom don ani enga tinge kan thin lunga kher kan khol kho mang kan ti chuan kan thin lung hi kan nun na atana poimo ter ani awangin ani nun na lo chhuana ani ti in bible chuan a sei ani thu fing te bungli chang som hi pathuma chuan thil dang zong ain I thin lung veng tharo nun na lo chhuana ani si a yani ti chuan kan thin lung hi mun poimo lai ber ani a kan thin lunga kan ngai to na te hi kan ka ina sei chuak thin kan thin lunga kan ti tur du zong te hi kan kutin ati thin kan thin lunga kan ngai to a kan chak na kan ti du zong te khang zong zong kan kut kan ke hian na thok chuak mai thin ani kan ka ina sei chuak mai thin ani e film chadeu deu te point em thin nga film hu nom deu te tv ate in phone ate point em thin nga khanga khan in thin lung du zong le in thin lung khoi tu tha in ti em te kha chu khatiang anga ti ve chak nei te nei thina khatiang anga om ve chak te po kha om ve chak na te po kha in nei thina ni chu kyang chuan kan thin lung hun lwa tu hi chu I kan ngoi pui mei thei lawa kan om pui mei thei lawa ni la te po kan sa thin la kan sak te in kan du zong tak kan thin lung lwa tu kan thin lung khoi tu ani chuan men po kan meng phal lo mai mi chingin kan sa a kut kan benga kan ban te kan phara a kan lam chhuak hial thin ani chu kan thin lung du zong ani wang khan khap khan min control a min nor chhuaka ho chu atakin kan ron che chwa pui thin ani bible chang kan zir le kan von te chu kan thluaka chok da lawa kan ka asoi chuak mai ni lawa atak taka kan thin lunga kan von tlat chuan bible thu in min du angin kan nungin kan omin kan chedon ani chu ataka zom ti na ani bible thu chu ataka zom tur chuan kan thin lunga kan von tlat angai ni chu thin lunga vong tlat ti om zia chu ataka zom nun chwa pui che chwa pui ti na ani chu ti chuan pathian thu khol khom na mun thaber chu kan thin lunga ni ti kan shita a enga tan nge kan khol khomang enga tan nge kan thin lunga chuan kan khol khomang kan ti chuan swal la ka inven nan pathian du lo zong thil swal kan ti lo nan kan thin lunga pathian thu kan khol khom a poimo ani a chan chu swal man chu thina ani sia ti in bible in shilani lali so po setanan ta thema khan bible thuziak mangin a inven thu mathaya bulia khan kan huani toite in khalai kha kan soi lokanga lali so khovela rong bol na achan ma khan baptisma achan zo in khalera ni somli le jan somli chonghei na oma ta khan arila lo cham ta ni khati lai tak khan diabol na ron thlem ta a pathian fapa ini chuan heng lung te hi changa chan tir te che aron ti velani lali so chuan intinge lo chan mi hring hi changchawin an nung lawang pathian ka thut in chuakin an nung zo kang ti zia kani lo ti tani ti zia kani ti chu kha thu kha bible a in zia kani a chan na thu kha bible a in zia thu mangina lo changa diabol a chuan ti hian ron thlem le ani a pathian fapa ini chuan biak in chip zuma tang hian ka thlaro I chung thuwa zong avantir ko te chu thu a pe anga an kutin an lo do mangchia chu ti lo chuan I ke in lung I chui hlau da nge ti ziak ani sia ti in alo chang le ni setana khan he thu hi sam somwa pakhat na chang som pakhat som pani thu ani a chu thu mang chana ron be le tani setana hian bible thu a sheve tlat a bai hat sa aron soi chuak ve ni ma se setana hian bible thu te shia in ron soi chuak ve ringot ma se a thin lunga ada lo atakin azom lawa atakin anun chwa pui lawa chu wanga diabol ati ani reng ani
setana ti ani reng ani pathian thu chu a hrewe teuh he ron bai hat sa te poron soi chuak ve ni ma se azom lo chu bang chuan zia nei lo ni ta chuan iswan lo chang lek le a lalpa I pathian fia su ti zia ka ni ve boke ti in Deuteronomy bungruk chang somparok thu mang khan aron chang lek le ani ti chuan dia bolan tlang sang tak atangin khobel ram zong le aro puina kha an npira bok khupin chi bai min buk la heng zong hi kape fekang che ti in a thlem le ani ta chuan iswan bible thu Deuteronomy bungruk chang som pathuma in ziak mang bokin a chang lek le ani setan kalbo dei ro lalpa I pathian chi bai buk la amarong chok bol ro lalpa I pathian chi bai buk la amarong chok bol ro ti zia ka ni ti nan lo chang le tamak mai ni ti chuan dia bola chuan akal san ta ani vantir ko ten lal iswar ron bol sakta a ti kha kan hu ani helai bible changa hian hey bible chuan dia bola do dal ro min ti a ti chuan atlan bo sanang cheu ti in min shilani dia bola do dala pathian chunga thil ti swal lo turin pathian thu chu kan thin lunga kan von tlat a poimo ani lal iswa ngei po in pathian thu bible in ziak mangin setana achang leta setana abeile ta atne ani ti kan muwa keini pon kan thin lunga pathian thu kan khol khom mang hian setana kan do dalanga setana kan beyanga kan ne donani Christian no pang fel tak mai chanchin an soi toite in kan soi chhom lokanga he no pang hian eng tiklai ma in a bible hi a thla thlam ngai lova a bible hi a kewa a chiara tai mat takin I uluk takin a chiar thina ni ti chuan khati hun lai khan dal iswa do dal tu tam tak om hun lai ani a roman pui thiam pakhatin bible kha alak saka a haral sak perfect mai ni lal iswa do dal tu khan ma se khano pangkha zam reng lo kapu ale khabu kha haral vek mala tangral vek ma se ka thinunga ka khol khom hi haral ve thei chuang lo tian ka thinunga ka khol khom hi akangral ve thei chuang lo I haral ve thei chuang lo din hoi sen takina chang ani aro pui tira u heini Christian no pangte po hian kan nun na ata na poimo pathian thu taimat takin chiarila kan thinunga khol khom ang u ti chuan setana thlem na te kan do dal theyanga thil ti swal lo turin sakna kan nei thar zel donani kan thinunga kan khol khom chuan atakin kan nuna kan che zia kan tong kamate alang chuak donani kan thinunga kan khol khom mangkhan atakin pathian du zongin kan nung chuak dona kan nun chu moi takin lo par chuak donani ichunga thil ka ti swal lo nan I thu chu ka thin lunga ka khol khoma kan ti ve theinan kan thu soi te lal pan kan za tan mal som ose amen Mission Vengthlang Kohhran Naupang Inkhawm ten Pathian shwaina in kumin sang ni le som poko a hian kum som nga na Golden Jubilee kan lo thleng te hial maya Pathiani min kai shwai to na zong te ngai to chungin tu na hian tun malama changa kan Kohhran din tira changa vo in ni thlenga min lo shwai to na te kan clear ho do na ni milem kan clear ba hianin kan pi le pu te kan nu le pa te engtin nge an lo inkhawm thin ti te le alo din dan te tlem zong lo soi langin Naupang Inkhawm hi Mission Vengthlang Kohhran a hian an lo nei ma khop maya abul chan tu kan sha the te chu pu h lel sang lo le Dr. CT tluang te an nia anni hianin adin kum tak hi an che chuak zo to chia lova hima sela rambuai tir lam ani ti an la chian thu an soi ani chumi ni chuan Kohhran indan ma preaching station ani lai ani a chu sang kha zakwa somruk pasari ani an ring ani chol ni chu nuwa Naupang an vak ro lai kha ka veya usang lura bula ka soya ani po chuan alo ve a ti chuan reverend C pa zona teina kan lenga kan soita a ani khan Kohhran committee a thlena an lo rem ti a
pu h si Vanlalthawmi kan soma bul kan chanta ani ati ani primary school a atir lama chuan an inkhawm thina Naupang Inkhawm an ti hle maya nu le pa te an phur boka inti hlimna lamte po an buat sai thina ni chutata na tholom an khonpo nu le pa in phur takin an lo pe thina ni Dr. CT tlo ang chuanin chuti hun laia Naupang Inkhawm tai ma tak thin te chu mi pa ngai taka an chuak veka mi swal takan om lo ti asoi thina ni tun thlenga kan Kohhran upa ni ta te po hi anom nge ani Naupang Inkhawm thu soi tur hianin rampuma shiat lo ni thin kan venga tanga mi chhuanom tak pani pusi ro khu male pi khol kungi ri an som thina Naupang in ngai nom an ti thei hle a ani hian thon thu ngai nom tak tak te Naupang an shil thina ni inti hlimna hun te an siama lim takin heng hun lai hian an lo nui bok to thina ni late an zira ne thei lo nun ka nei ti te pathian le kha ka ringe ti te simin ka lo ka le olal pa ti te chu heng hun laia an lo zir dai to hi ni a tun thlangin Kohhrana kan la sak thin nge hi Christian hlabu ami an zir na sa china achan chu chuti lai chuan tuna Naupang hlabu kan ti am te hi ala om ve lo owangin puitling sak ang kha an zir ve mai thina chuti chung chuan hlim takin Inkhawm turin an kal thina ni hengan hazir thin te hi kan biak ina chau ni lawin kan veng then om biak in sang a te an sa thina chungai chuan thiaman ti ve the ani kum sang kha zakwa somkwa le pali lo thlen chuan Mizoramin chanchin tha adon kumzana ani a hemi lomna atan hian Mizoram pung puya Kohhran sang te anim buat sai mupa ropui takin hemi kuma hian lomani a mission Vengthlang Kohhrana po ropui takin lomani a Naupang Inkhawm pual po inti limna te buat sai ani a lim takin Naupang ten biak in kota anin fiam na sang an zirtir tu ten an buat sai ani tichuan ruai te che in him takin anin fiam ani mission Vengthlang Kohhran Naupang chunu Inkhawm te hianin inti limna kan war he maya zirtir tu felle thatak tak kan nei china wangin Naupang ten inti hlimna hun nuam tak tak an nei chin ni Pathianni a Inkhawm chau ni lawin injin ni le hun orem changa te Naupang inti hlimna hun buat sai chin ani a sports te nein lim takin anin fiam chin ani tin kumtinin injin ni rem changa te Naupang pual lang kem nei chin ani bokani food fest hi kumsang ni borvel changkhan nei chan ni in shia tani a Naupang ten eitur ti sang an rem chan ang ken khomin chungte chu an zirtir tu ten an lo buat sai saka Pathianni chanu Inkhawm bana him takin an ei ho china hei hi kan veng in kan ti atang hian veng then khat en ton ta te pon oma Naupang Inkhawm an ti chin ani Naupang Inkhawm hun nuam tak le poimo mai kan soi mai hau lo tur chu Christmas le kumthar roi che niya Naupang pual in fiam na om chin hi ani a roi che ma in Naupang ten inti hlimna hun nuam tak an lo mang china nilengin inti hlimna hun mangin lom man tha tak tak te handong chin ni heng kan inti hlimna te hi LPS lama te po chuak fo chin nge a veng tam takin telve an chaka nom hmel an ti thei hle bokani kumsang hi le song pasaria kha mission Vengthlang Kohhran Naupang Inkhawm te hian Kohhran Golden Jubilee pualin music video an lo siama thiang lim ti ni in he video hi TV lama le YouTube pa te da chwa ani kumsom nga chunga pathian min shwai ni le min ven na zong te tarlan vek se na ni lova nima sela adin tira changa vo ini thlenga khailak om lova min kai shwai tu pathian he na lom thu om sela zirtir tu le Naupang te mualiam to in mazatan oma anni hi kan shiranga nakina wana din takin kan lazai ho le ni ti kan ring ni Golden Jubilee min shwai thlang tu pathian he na lom thu om ro se khati zong kha voina hun kan man ho the te chu lo ni le ta a thil tu zong te engin mo kong zo ta la lok na kan lo char thok the na lalpan kan za tan ma min som sakro se amen